Awle vawiin tlaiah hian hei ka thiante ho ka prank dawn a eh chaw eiah ka sawm ang a sahmeh pui tur angin ka sawm ang a amaherawhchu sa kan hmeh pui dawn lo a ni eng ang rilru nge an put ka thiante ho hi eng ang rilru nge an put kan tih ah kan kan finfiah ang a mi pali vel chaw eiah ka sawm ang a chuan sa kan hmeh pui dawn lo a ni. Tichuan sahmeh pui tur ang deuhin kan insiam a inlo thlir ang a hmuhnawm in ti viau ang aw kan thlir ang. Tichuan hei heta hi sakan tlem te a awm a hei hi hei hi mi panga vel ka hmeh pui dawn a ni eh hei kan nu ngate chawhmeh lei siam loh tih kha kan hau vel ang a eh tichuan eh. Engtin nge eng dinhmun nge kan din dawn ka hre lo, hei chi kan chhawp anga sa hi hei tereuh te te hrang nga hrang ruk vel a awm a, hei kan chhawp anga tichuan a bak hi chu tah hian khang hukan a awm a hei, hei kan hmeh pui bawk anga chuan hei ching it chhum a nia chuan hetah hian hei dal chhum a awm bawk a tichuan hetah hian thingpui sen thingpui sen a awm bawk a ni hei kan chhawp tel dawn a ni heng ho hi kan chhawp anga umm sahmeh turin sakawt chhung hmeh turin ka sawm a. Ahh sakhaw chhung an rawn beisei dawn a ni. Mahse an beisei ang kha a ni dawn si lova a hmuhnawm dawn a ni vawiin tlai chu min lo thlir ula umm prank ve hrim hrim ang e. Vawiin tlai chu hei inthar lawmna thian ten chawlh hi min kilpui dawn a, tawngtaina hun te kan han hmang ang a, ahh chaw kan eikhawm ve dawn a ni. Vawiin tlai chu nuam ti deuhin. Inthar lawmna kan eikhawm kan nei ve dawn kan tih tawh kha vawiin tlai chu nuam dawn khawp mai hei thian ho hete pu Ropuia a ni kan VC kan VC ni aw a ni VC aw tichuan hei heta hi eh kan kohhran upa kan kohhran upa PC Lalrinliana a ni bawk a ni pawh hi pa fel tak kan thianpa a ni chuan heta hi Dawngi. Aw e hmel lang no phet phet e ni pawh aw aw kha ti deuh haih kha ngai tichuan heti nula Mazuali chawhmeh siam lam aw chaw ei a siam mek a aw hei Buangpuia aw Zantina mutpui an ti a ni aw Buangpuia anga hmeltha hi ka hmuh hma chu pasal ka nei dawn lo a ti a ni aw Buangpuia anga hmeltha a hmuh hma chu pasal a nei dawn lo ni. Hei theih tawpin kan chhuah ve a hei inhnuai lung te ka rem ve a ni a tichuan hei a hnuai bang vel pawh kan la lining lo a dap kan la tia. A, kan la peih lo khawp mai a, chuti chung chung chuan a lawmna hun te kan hmang dawn a, eh kan la inpeih, aw lawm vawi khat na a ni. Prank dawn lo, prank dawn lo. Eh, aw. A ngaihthat thlak ih Purina te ang khan aw eh Dawngi te chu prank chin ni mai mai lo se a pawh ril tlang tawh sakhaw chhung chu ei ngei ngei a rawn chhawp dawn alawm mawle. A hrim hrim in. Te te chhum lo i. E mawl a. Ka rawn phone lawk vek che sia. An ngaih A hawng sang Sabel a awm si lo a hawng sang kan chawhmeh siam chu chu sa kan chhum kan tia mi. He inchung lamah te an zawng dawn an beidawng a. Aw chaw eikhawm ah sa kher a ni lo dawng i i a em mai. Purin kil ula ei mawlh mawlh. Nula zualin in prank ho dawng hi kan en chin ange sa hmu em? Ka hmu chiang lutuk. Sawi chu ti a kei chu ka paih lo khang kha tlai in committee dawn leh nghal. Kan in prank hlawhtling lo hle mai tlai chu. Rap thlak em a kan hlawh cham a ni hei. A rap thlak ka kap. Vawiin tlai Vawiin tlai kan content turu lutuk tur dawngin min ti hlawhchham ta tlat mai pawi khawp mai hei. Sum tam tak min peih ral sak a ni kan thian nu hian maw. Bar ni khat te kha chuan bar liam liam hman ula ka tih teh lul nen a. Kei hei kan hlawhchham leh ta tlat mai min man chhuak ta sia. A style ka thlak ngai ni. Aw a style thlak a ngai ni hi. Thirtute pawn min hriat thiam mai ngai dawn nih hi. Aw a style thlak a ngai tih dan thlak a ngai tlat. Awle kan inprank hlawhchham tlat vawiin tlai chu. Aw i Sabel a rawn chawi thlak hma kha chu aw Sabel a rawn chawi thlawk hma kha chu a kut a sil duh miah lo a ni pawh.